ole tun tu ma hian Penticostal koi UPC Zaipawl pui kan ti mai te na Rauthla ram ti an sakaka kan ran react don ani a hemi an Zaipawl kan ngai thak ma hian he la ka du em na chan ti mai la ange UPC thalai te na meilum kil kuala an zai ka mu kan ka du em a eng lang en yang o ka ti ka zong kual thina kameran vai ka la kha rilo te kan clear ho lo konga Zawmkhawm moi na par kum soi tu ai engin kan tu kya nga ka bul veang ole kha la ina ka ril ru at ne em na pakhat pahni clear ho le lo kila kan du chu an Zaipawl te hianin an thlen in dam lo tan an zai saka hian ka ril ru at ne ka mit tui te po at ti thla hiala an zai hi adum run ka ti an thiam ka ti mai ba ka an zai hin ro pu me ma hei lai hi han ti lan sap kan du deu boka an Zaipawl pangai hemi video shooting an nei pangai kan lu ma in conductor ber mai ina aboral sana Zaipawl ina an va zai sakna hla ni ka hmuwa karil ru ne em a hetiang huna hian zai har taw soi lok le lok ma ni chana ken da ta ange zai a har don em hen ka sia thian te ruang chunga thian te dia an conductor ber te ruang chunga hetianga zai hi a har sa em hen ka ring soi har sa ka ti lai a hian chuan Zawmkhawm van sang ria ru na pia ram khi mi thiang lim te le na ram mani rin na va ma pasal charam Zawmkhawm ko den lo kai vela Rauthla ma hian video pangai a lu ti la hi chu ron soi fak ka tum lova a hlai hian min ne boka ngai tha top mang ataka an cheng a thuwa an cheng ani ti a hri te me men ka hria chuan an zai hi a ngai nom chu mun
thì thiêng linh kề lên na ram ngân đi rin na vanga pasal charam ngom khen to ten